ole Ghibli art kan tiang chi milem kha siam dan kan en ho do na ti chuan ma sabera play store in lu tanga ti chuan chat gpt ti in tai pang in type zoa in download tanga install anga install zoa in lu tanga ti chuan sign in tur lo lan chuan in sign in anga ta hen agree ti in metanga veilam pang noya plus lem hi in klikang click zo photo in lu tanga ichuan ta hen in thlalak in edit tur kha in select to mai do ni tiang ka select ka dan ka tia ta hian this or recreate this into Ghibli tin tai pang tichuan in processing anga in processing zo hian mit ni khatvel nga ngai mai thea isiam huna zerin isiam huna zir khan mit ni khat ngai mai the cloud base ni wang hian mi net khoi tlem lai ti chuan akal chak deuh mai the ti chuan in nga ka nga in ngak che langa hetianga om hian atang emo ti su a in processing ti na ni khoi an tama wangin hetiang hi mang an tama wang hian chat gpt hi dongin chak tok lawa ti chuan ti hian aron in siam zo ta ni e moi khop mai thalak masan en chuan ti chuan save ti thalak ain bokhol tanga ti chuan save ti khain klikang in click zo thalak hai tian download ten ti ta ni ti chuan kong dang kan en lenga chu apps download lowin ni apps download lo lu dan chu chatgpt.com in lu tanga ti chuan try chatgpt ti inject khain click nga ta hian he ngai to khan ma se photo library ti om ve thunga ta hian in thalak du kan select anga ti chuan chin miang tho khan type le don ni type anga type zo in ngak leang recreate chung kha in ngak leanga la ngak mek kai pon hei aron lang tani aron lan kia in click in hold lenga ta khan ke du su in hold tanga thalak ka bok khan ti chuan download na tur ron lan kha ta khain download to mai do ni